ina Brandon a run ho shena in bol zo chu lo changin a run chhuat chuan a lo pot vata banga chuan nem betin fo atum chu a lo nam son shena chu anu in a run ko wang chuan a hlau thawng hle a Brandon la chuan ani nen khan du sakna te min hla na mo kanin kar hi sha se an zawai hian shevek se a tha zo kang a ti chuta shena chuan inin nei don ani lom ni ka ma a ngei po I fo kha a lo ti Brandon la chu a thin rim si a shena ngonga chuan a wana ka shilang che ka fop tak tak lo ka ti der vek ani kha lem chan na mai ani a ti a thu soi chu oi turin a han ti mahse shena chuan kanin kar hi a ha thlak e mai du tok to te ang ti in chawmel tak chuan a shila chuta Brandon chuan ngai damadi la akwa han fo atum le po chuan a lo hoi sona a chau thu chu a lo soi Brandon po chuan thatakin ole ti in apoma khum lama anin son pheya anmu hil zui tabok zinga lo ni chuan Brandon chuan tho a haya man mo tak chuan room atanga chuak mahse shena inu nen anin to ka a theiken chu thlawin Brandon nang shena room atang khan tingei lo chu a ati ani po chuan chan ngai na chu a shelo hle a mahse wa nei thlak takin shena ron chuakin breakfast ei turin min lo kawa a ron ti anu chuan a ring ve ta shama thil ei tur chuan an kal zui tabok bela kharon kal le in anu nenan lo in bia a in chunga changa alo chuk chuan shena hne na chuan I una pa ne na kani nei na turvel kan lo soi hawa alo ti anu chuan ni he kan lo ti ti tui khop mai ti ya chu ve tur chuan alo ti anu chuan the ei tur ka wala nge lo ti ti ru ti ya akal son chu soi tur an shelo tlang hle a an ngoi deuh thap bela chuan shena chu a thalak na man kha a thona texin a moi hlom khop mai a bik takin Brandon ne na kanin ki slide phei kha chu te chu avati vel shena chuan a thalo chu nakina in nei na a thla kalak sakli ang cheu mahse 5% discount ka peto ang cheu alo ti ve saka a chan dan chuan bela chu a tilung oi lo hle a makati in a thi karin te lul nen shena chuan text dongin kalna tur ka neya ka kal photange ti in a kal san in siamin aril ru chuan kanu ka shil boy lo mayang dele chung kwa in alaka har sadna an siam le palang ati a mi kolin in phum na mun le adu thu avastoya a chuak tur chu Brandon nen in tokin akal na tur han sot ani chuan apa thlan a son tur thu chu asoya tinge me shil ve lo ibial pa kan ni ani lom ni ka tel na tur ani chu ti in arwal chuan akal ve ngal kar chuan chuak dunin an han dinga apia chuan bela alo ding ve reng Brandon chuan lut tur chuan a han ti a ani po alo lut ve mai shena chuan aril ru chuan engwanga local ve nge ani ati no nawa thlana wa thlen chuan shena chuan apa wap keng chuan adana tur ma a chuan a han dinga amit tui chu atla Brandon la in kola don wangin akal sana chu vele bela chuan Brandon an nitla en turin ka shwayang che atia than mwala kan kaldon ti kalo shemya lawa a han ti vela mahse shena chuan chutiang engatan ma ka tilaw alo ti ve tlat bela thin chu arima khatiang khan min chang reng reng su ti in shena in apa wa pa da tur chu lak sakin avom ke sak ta pop shena ril ru chu na hle in pa ti in a chap zoi zoya bela chu abeng ve ta pop engthil nge ti nia in sha ti in a house ka bela chuan khoilet ve tuma mahse Brandon ron leta atlu der ta ringot chu vele Brandon chuan ron tlan phein shena chu a ron hau ta ringota engthil nge ti nia ishat a ron ti bela chuan do lo soi zomin ka tlupala apa wa phi ka ti ke sak pala a thin rima alo ti kwal vel adikem a han ti chuan shena chuan do tani kha alo ti hlura kalbau tur chuan ati bela la chuan a khupa nor pil chu na alo ti in alo soi ve seka kalru ati le ta ka chuan Brandon chuan bela chu pomin akal puya shena chuan apa wap chu bom danga da in a chap zoi zoya
kapa min ngai dam ro ti in ka kal san don chia ka local le va thei don lawania ti in a shil mol mol ina va ho chuan Brandon ne na an thil nei ho te chu ala khoma avai chuan a pai ta vek a ruma a lut le cha chu Brandon lo lu ve atuma mahse a kong khar chu a hong do ta bik lawa chuta Brandon chuan a teksa mahse shena chuan a block ta mak thil dang ti tur nei in Brandon po chu a kal son ta ngal atu zinga po chuan a zing tho chu shena chuan anu ron kal chu pangchang deuh hian alo kwa a anu po chuan thatak chuan alo kwa let Brandon chuan alo mu ve veka breakfast ei ho po chuan shena chu tho masa in kalna tur ka neya ka han in thla ka nge ati a chho dai a ron chuk le chuan Brandon chuan kalo thang che alo ti mahse nil lo deuh chuan a ngai lo ti in a chhuak mak shena chu a thian te nen chuan in mu in a thian te chu a zin tur thu te a shela an ni chuan Brandon ne na anin kar an she ve veka engtin ngei ti don an ti mahse ani chuan a hmangai to lo thu a soya chu tiang soi hun lo za yang u ti in anin ti hlim ta dai zana lo ni a shena amut lai chuan Brandon chu aron lut chem chema khuma chuan ron in thol ve shena bengbula chuan ila thin rim rengem ni ti in ngai dam chu adila mahse ani chuan lo chang du law chuta Brandon phone ron ri in bella alo ni a shena chuan a han mule kher nen Brandon chu a pe a alak chuan a puina amamo thu aron soi le shena chuan kal ro ti in lai chu on lo turin a ti a Brandon po akal ve ta ngal shena po tho chuakin Brandon na a nu chia tur le kha le kar chu enini imit mu a kalau in lan to ngai lawang ti in a ngai twa ato zinga chuan envelope le kar chu Brandon lukham hnuaia ada a in hnuaia chukin anu le uncle da le te chu a thla a ina chang chuan ramdanga le khazir tur chuan a chuak Brandon she ve ho lo chuan a kala a in ngai to na sa hle a airport a chuan a flight ta nga lai chuan London na a om na tur vel lo ti fel vek tu chu a ngai to a kanu chuan ka pasla tan lo hwal kha ani a eng ang mi nge ani ang le ti in a phone number a pek chu a phone a chuan a save a London han thlen chuan an lo hmuaka anu chanu te chung kwa chuan an bula chuan an fapa Jaden po chu alo om ve shena luggage an lo sut po chu ama chuan lo van vatin kalo boy puyang ti in alo shil vata anu po chuan alo duat mel hle bok inan bathlen chuan Jaden anu chuan a om na tur ala in pei lo dewa wanga an kyanga a om zuai a ngai thu a soya mahse ani chuan om hlen zok tura a du thu chu a soi nga zat inu local ve lo chu a poi hle mai ka nga ya sin a han ti a shena chuan anu po a visa a fel huna local atum thu chu a shil ve boka Jaden soi chan deuh chuan anu chuan inu hi chu a chong du boka common wa sin tu emo anglo takin ni khata sentence khat bak soi ngai lo ang vel nen hi chuan anin anglo a han ti chuta Jaden chuan shinan hne na chuan ithil tur vel makeup ti vel athar I room tura ka da tir vek tu ania ati anu chuan ehe I chong ve thayem ni iwa soi nem ve ti in a fiam zawa Jaden po chuan kanu ti ya top tura lo ti in shena hne na thau chuan London chu avut ve china iko tur po ka da vek tu ania ati le anu la chuan chai nuam chu alo ti mai si a shena chuan lom thu a shila a room en tur chuan anin zui an pahnia an omdun chu thalo lak ru sakin shena nu chu avathona ani po apasal ne na lo chudunin shena te thla kan mu chuan in me anti thu velan soya uncle de le chuan anin milzel ani chuan an na in nei nge yanga khulama an omangai bokanga te chu alo ti anu zok chuan chu a she thu le angai tur thu te chu alo soya lo ne min lungai ma ta che ka pension va dona nakina ingaya ni le kan pahni in kan zinanga kan tlo po reng thei lom ti in a thiamang to chuan lo hnem ve a anu po atha amwangin a hlim ve me hle chutia an lo ti la chuan Brandon roi deuh hian ron luta apa chuan lo hau ngal
Shena nuôi ro chuan lo hau lo tur ti in Brandon chu a that le that lo wa zota mahse a chang thadu lo room lam chu a pan ngal a pum chu na a ti hle buk nen dam doya zong wata mahse a lo zo to si Shena nu churun kalin a hop tur su paron ken saka hadam tur ti in a kal san Brandon chu thin rim hle in anu ava kola a birthday a nai to thu ava soye kanin mu theya ngem ati chuan anu chuan a boy thu le a secretary ne na thil alo ba sai tir tur thu shilin call chu ati top da ya Brandon ril ru chu anna hle Shena she chuak thutin a room a avakala avamu a handap chu alo om si law phone na chuakin a texa atlang theilo ti a mu chuan thin rimin ani po hi ala thin rim ani nge yang ati ril ru a room a chuan zan khwa ina oma zinga a alarm lo rik chuan a menga alo la om si lo chu makati ve ta deu room lama ava pheya amuza le alu kham hnuai thil om chu a han mu chuan letter zok chu love letter anyang ti in a dalut le maya Shena thil pek da ani ringin card chu ala a alung oi lo rei lawang a ti sup office a chuan a secretary ne na card chu a chui tira a chunga chuan million som thuma om ti a ron shil Brandon chuan Shena tho chu ani ti a she thei nga la bela birthday ya athla alak na chan po ani nge yang ati a om na chui turin ati zui nga le relo te ya chuan ron let le in Shena churam po na le khazira a om thu le nimin khan a chwa to thu chu a ron soya a thong hle a file chu a invat man hmu deuh chuan a chhuak ve nga le in a thlen chuan Shena minglamin aluta tu manan chang si lo ruma po ala om si lo bolho boma a thil pai chu a mu a ruma va pheya a letter kha a han chhiar ta ka chuan engkim a she chhuak te a sha a Shena chuan anu chu amanu in alwalan lo thu te a jaka anu chu holo tur ten lo ti hi alo ni Brandon chuan akal sana engkim a she to ti a shat meu chuan a ril ruana in khati laia an chan hawa thil an soi lai te kha a she chhuaka Shena khan engkim a she thiam vek si a min humya lawem ni ati vongvonga an hun kal to te le an hun man dun dan te angai to chhuaka min holawang ati thul a chang le chuta anau pan laia anu in akal san lai te kha angai to chhuak le a apa ne na akal sana ama po adam lo phana sat em lai te khang zong zong ngai to phei chuan keima thiam lo nyang ti in ama le ama chu ain thiam thei lawa chuta Shena han ko la in a bloka a kol tlang thei si lawa a room a chang chuan a chhuaka sinin thlakin apa le Shena nu chu an lo hoi sitting room a chuan Brandon chuan zu lo ina an hmu chuan tinge an ti hu mai ani la chuan ril ru ha mel deuh hian Shena nu hne na chuan nute I phone ka hmang thei ngem Shena biak nan a han ti a makalo ti hle mahse Brandon chuan kanin hawa azin tur thu min shil si lo nen ati tawa min bloka ati ta ka chuan a phone chu a pe a rang deuh chuan a kal suan na a fal chuan kal changin Shena chu a han kola ani la zan lo ni bok nen anom na lama chuan a lo mu hil chu ni in anu kola ni ti a mu chuan a pika enge ni ta ati Brandon chuan Shena Martin aron ti chu a har zok engwanga ka shat lo mun danga kal ngei ni ati a ani chuan atai to zan lai ani hi una pa chutiang soina hona ni lo ati chuan una pa min ti su alo ti Shena chuan dana chuan ka una pa nya lom alo ti a an pa ni chuan in bezelin Brandon chuan a hne na le tur chuan ati Shena ro chuan anu le pa ta in chen chan kha an ma ni nu fa wang ani lo thu lo soin ama chu kaltira nun thar chan turin lo ti a ri ru na deuh chuan anin bek na chu an ti to Shena po a chap zoi zoya Brandon chu a hmangai ve china mahse alaka athil lo tum bang khan ngai dan dang anei ta vek si a chuti lain Brandon po a ru chu a shom hle a in ngai to le tin ano pan lai te Shena le anu chuan thatakin an bia a mahse ani chuan an laka phubalak chu alo tum ri ru tla thu te
stepa chukin a thil lo ti poizia chu a hre chuak na sa hle a shena nu la chuan lo ti dingin herbal tea te alo pe I chawhmel emai ti in shena nen po anin kar a thale vat mayang ti in alo nema alano panga ngai thiam la alo ti a phone pek let nu chuan shena nu chuan taka I birthday ani dona engtelom ngei du thil klo ba sai do nem ni alo ti a ani chuan aril ru chuan kami hwa chin em khan ka pian chamin lom pui po achak em ani si a ti ril ruwa mahse ane na chuan angai lawang Europa ka kal don alo ti a engei ti don alo ti wat mahse ani chuan anu amu tur thu in alo chang zinga lo ni a shena po ahmazana amu theivak lo wang chuan khwa chu var ma ati hle a chaukalama a han chuk chuan jaden local chuan ati phuzok ngaidam dil vatin ani chuan ei tur lo ken ni in dokan ki lin thil chu an eya in tur ti velte alo pe zunga thohmat vak angai lawania ti te chu a shile shena chuan apartment thar tur le campus vel en pui tur chuan a soma a manani chuan atie jaden po chuan alo rem ti vat Brandon po airport lama alo ome shena zui tur chuan alo kal ve mek chu ni in